Kum tam tak liam ta, kum 1972 AD niin wizard thil ti thei tak mai Master Gregory an tih hi awmin a hun pumpui mai chu sual thim thil tih theihna Dark Force bei let reng reng chuan a hun chu a hmang thin a. Khawvel awmtir ata dawithiam witch la awm bera an sawi Mother Malkin nen chuan nasa taka insual dunin a tawpah chuan a hnehtu zawkah tangin tlang sang tak maia khuarkhurum thuk takah hian a tan tir a. A magic chak tak mai hmang chuan a tan tirna chu a sil hnan zui ta a ni. Mahse chutiang taka Witch thil ti thei chu kumkhua a tan tir theih a ni dawn hauh lo. Kum 30 zet mai a liam leh hnuah zan khat chu zan danglam tak mai a rawn thleng ta. He zan danglam takah hian thla chu Blood Moon an tih ah chuan rawn changin hetiang ang zan danglam takah hian dawithiam thil tih theihna te chu a chak fal em em thin a. Mother Malkin pawh hian chu thil tih theihna chak tak mai chu rawn nei ve in Dragon lian tak maiah hian rawn changin Master Gregorian hun rei tak chhung a lo khung behna atang chuan a zalen zui ta a ni. A sin chu rawn inthlakin khualbuk pakhatah hian Master Gregory chuan in tur hi a lo in mek a. Hetih lai hian apprentice William-a chu hmanhmawh tak hian rawn lutin hmeichhe tleirawl pakhat chu thlarau sualin a tihbuai thu leh miten an puih ngam lo vangin biakinah an dah mek thu a rawn hrilh. A tirah chuan Master Gregory chuan lo ngai pawimawh lutuk lovin a tukkhua lo var phawt se tih chuan a lo hrilh a. Mahse, apprentice William-a chuan chu hmeichhe tleirawl tibuaitu chu Mother Malkin a ni tih a rawn sawi chiah chu Master Gregory chu a rawn ding chhuak nghal at mai. Rang takin a hmanrua te chu la khawmin naupang awmna lampang chu an pan zui nghal. Dark magic lampangina an huat em em mai silver tree chu chu hmeichhe tleirawl chu han awrh tirin na tuar leh mang ang tak chuan chu hmeichhe tleirawl chu chhuatah chuan a tlu zui nghal. A taksa atang chuan thil khudum ngui mai hi rawn chhuakin Mother Malkin chu a rawn inlar leh ta. Dragon-a chuan rawn chang lehin William-a chuan dawi hmanga siam len hmang chuan a lo khuh a, a chak em avang chuan amah chauh chuan a hneh meuh lo. A master Gregory nen chuan hruiah chuan pawt bet tunin bawm pakhatah hian an khung thei hram a. Chutia a kawngkhar an khar dawn lai tak chuan Mother Malkin chuan a dragon mai hmang chuan William-a chu bawm chhungah chuan a lo hnuk lut hman tlat mai. William-a chuan a master hnenah chuan rang taka hal alh vat tur chuan a rawn ti a. Kum 10 lai mai apprentice-a a lo tan tawh vang chuan Gregory chuan a hal hreh khawp mai. Mahse, duhthlan tur dang awm chuang hek lo le. Hreh tak chung chuan Gregory chuan apprentice leh Mother Malkin chu a hal zui ta a ni. Kum 30 liam ta a thil thleng ang ngawt kha chu a thleng ta hauh lo. Mother Malkin chuan power tam tak lo nei belhin Hal hlum a tumna atang pawh chuan a na zo ta reng reng lo. Chu bawm chu tichhiahin chulai hmun atang chuan a thlawk chhuak zui ta a ni. Rilruna leh thinrim tak chuan Master Gregory chuan Mother Malkin chu han au khumin engtianga rei pawh ni se engtik ni emaw chuan a la man leh tho tho tur thu chu a rawn sawi chhuak a. Thingtlang khawte takte pakhatah hian rawl thar chhuak hlim hlawt mai. Tom Watt hi rawn langin ani hi mi piang danglam tak mai niin mite nan hmuh ve theih si loh vision danglam tak tak chu a hmu thin a. Nikhat chu chulai hmunah chuan dawithiam hmingthang Master Gregory chu a rawn lang nawlh mai. Master Gregory chuan Toma nu hnenah chuan a tu ber chu nge a fa pasarihna tih chuan a lo zawt a. A tirah chuan Toma nu chu han hlauthawng deuhin a fa pasarihna Toma chu a kawk ngam mai lo. Mahse, Master Gregory chuan thil awm dan a sawi tak Toma chu a fa pasarihna a nih thu rawn sawi chhuakin, Master Gregory pawh chuan Tom Watt-a chu a hnung zuitu tura a duh thu chu a rawn sawi chhuak ve bawk a. An fapa chu an zuitir thei a nih phawt chuan pawisa tam tak pek tiamin Toma pa pawh chuan a fapa chu Master Gregory chuan tha taka a enkawl theih beiseiin rem chu a lo tihsak a. An kal chhuah hma chuan Toma nu chuan a fapa Toma chu thi danglam tak mai hi rawn pein chu thi chuan thil hlauhawm tam tak ata a chhanhim theih tur thu A nu chuan hrilhin a hmelah chuan a fapa chu a ngaihtuah hle a ni tih chu a hriat theih bawk. Tlang hmun pakhata kulh chhe tawh takah hian Mother Malkin chu rawn langin a leizawn nu Bonnie Lizzie-i Master Gregory-a hlau reng renga kum tam tak chhung lo biru tawh pawh chu a dark magic hmang chuan hmeltha takah chuan a chhuah zui leh ta. A hnuaia thawk thin sipai tam tak te chu ko khawmin mihring te chu tih chimit vek chu a rilruk leh ta. Blood Moon a rawn inlar leh hunah an power chu nasa taka tih chaka awm belin chu hunah chuan mihring te chu an vaia tih chimit vek mai chu an rilruk ta. Master Gregory leh Toma te pawh chuan an chenna hmun chu chhuahsanin khawpui lampang hi an lo pan dun mek a. Khawpui chhungah chuan Master Gregory chuan Toma chu an mamawh tur vel lo lam khawm tura tiin Tavan chhungah chuan in turte in turin a luhsan a. An awmna hmun a fan kual vel mek lai hian Buai nuaih nuaih thawm hi a hre ta tlat mai. Rang tak chuan chu lampang pan chuan a kal zui ve nghal. Mipuite chuan amah ang rual vel hmeichhe tleirawl pakhat hi dawithiama puiin thah tum chuan an lo zim tuau tuau mai. A hmel an hmu chiah chu a vision lama a hmeichhe hmuh ngei kha a ni tih chu a hre thei nghal. Rang takin Toma chu rawn inrawlh nghalin Master Gregory-a apprentice a nih thu chu a han inhriat tir a. Mipuite hnenah chuan chu hmeichhia chu ama kuta dah mai tur chuan tiin Master Gregory-a an zahna avang chuan an hmeichhe hman pawh chu Toma kutah chuan an hlan zui ta a ni. Toma hian a mi chhanchhuah hi tunge ni tih hre chiang ngat se chu ani pawh hian a chhan duh bik kher awm lo ve. Chung hmeichhia chuan a master hnenah an inhmuh thu chu hrilh lo tur leh rei lova an la inhmuh leh thuai tur thu chu hrilhin a hming pawh hrilh lem lo chuan a kalsan zui ta a ni. Kha hmeichhia kha dawithiam Bonnie Lizzie-i fanu Alice-i a lo ni a. An chhungkaw tan Master Gregory hi hun rei tak chhung chu a lo enthla tawh thin a, mahse a chhungte rawva taka an chet thinna chu ani hi chuan a thlawp lem lo. An chhungkaw tana Alice-in hna tha tak mai a lo thaw vang chuan Mother Malkin pawh chu a lawm hle a, mahse chhungril takah chuan Alice-i hian a nute ngaihdan leh duhdan chu A tawngpui ve hauh lo va. Hma lam pana ramhnuaia an kal mek lai hian Toma chuan vision danglam tak leh rapthlak tak hi a lo neih chhunzawm leh a. A rawn harh chhuah leh meuh chuan khua lo var tawhin lawng pakhatah hian an lo chuang mek a. An zingah hian Master Gregory-a thian tha tak mai, awk chak zet mai taksa chu a lo tel ve bawk a. Toma chuan Master Gregory bulah chuan engtianga rei nge a hnung a zui dawn tih chuan a lo zawt a. Gregory-a chuan Red Full Moon lo awm leh hma lo chu a la zui a ngaihthu lo hrilhin Full Moon hma ngeia Mother Malkin an ti hlum lo a nih chuan chumi zan atang phei chuan a power chu nasa taka pun belhin mihringte tana hneh theih a nih tawh loh tur thu chu Gregory chuan Toma chu a lo hrilh a. Engmaw chen hnuah chuan Gregory-a safe house chu an thleng ve ta hlawl mai. Gregory-a chuan Toma chu eng thil mah lo khawih lo tura tiin a chhuahsan a. A pu thusawi chu ngai pawimawh lovin Toma chu room pakhat chhungah hian lutin a tih lo tawp tur a va ti zui ta. Toma hian thlarau sual pakhat chu. a ti chhuak palh ta hlauh mai. Chu thlarau sual chuan Toma chu thah tum chuan a rawn bei zui nghal. Tawnhriat la ngah lo leh thiam thil ngah vak lo tan chuan chu thlarau sual chu hneh chi a ni hauh lo. Chu thlarau sualin Toma tihhlum a tum lai tak chuan Master Gregory chu rawn thleng hman hlauhin chu thil chu a rawn tihlum a. Hemi ni atang hian Gregory-a chuan Toma chu insual dan te, hmanraw hman dan hrang hrang te chu nasa taka zirtirin an training chu a hau tak thin hle a. Blood Moon, Full Moon thlenna atan ni tam a awm tawh lo vangin hahdam hman an ni tawh lo. Pendil Mountain lamah pawh Mother Malkin chuan a sipaite chu lo ti chak sauh sauhin a thu hnialtute chu a ti hlum hmiah hmiah mai bawk a. Chung thilte Alice-in a hmuh chuan a ngaihdan chu a ni lo hle mai a. A ruk chuan Tom-a hmuh tumin a kal chhuak ve leh ta. Alice chuan Tom-a hnenah chuan a nihna dik tak chu hrilhin dawithiam an nih thu te, a nu Bonnie Lizzie leh Mother Malkin chu unau an nih dan te, sipai tam tak khawmin mihringte tihchhiat an tum mek thu te chu a han hrilh a. Mihringte leh witch ho te chu indo mek mah se, Tom-a leh Alice inkarah chuan hmangaihna thuk tak chu a lo piang ve mek bawk a. Tukhat chu Master Gregory-a safe house kawtah chuan sipai thahnem tak mai hi an rawn inlar a. Chung sipai ho chuan Gregory bulah chuan an lalin a mamawh thu leh ramsa chak tak maiin an sipai zathum lai mai a tihhlum thu te, harsa tak chunga bawm chhunga an dah theih hram dan te chu lo hrilhin engtin mah an tih ngam tawh lo vangin a puihna chu an rawn ngen hi a lo ni. Lalpa leh Gregory chu inbe in pawisa tam tham tak an pek hnu chuan Gregory te putu chuan chu dawi thiam ramsa kawlh zet mai chu an hmachhawn dawn ta a ni. Chu sawvawm lian takah chuan Gregory chuan silver dust chu han theih in rei vak lo hnuah chuan a thu form dik tak mihringah chuan a rawn chang a. Chu pa leh Gregory chu nasa tak chuan insual zui nghalin Toma chuan a theih ang ang chuan a lo pui ve bawk. Hetianga nasa taka an inbeih hnu hian Gregory leh Toma chuan chu savawm chu a bawm chhungah chuan an nawr lut leh thei hram a. Gregory-a chuan Toma chu chu savawm chu hal ral vek tur chuan a han ti a, mahse Toma chuan chu thil chu a ti thei tlat lo. Khawngaihna leh leinatna hlir chuan a khat tlat mai. Master Gregory chuan a ti thei dawn lo a ni tih hriain oil chu han leiin amah ngei mai chuan a hal hlum zui ta a ni. Thil thleng mek chu mihring zinga lo tel ve Alice pawh chuan ngawi reng chuan a lo thlir ve reng a. Mipuite an kal kian hnu chuan Alice leh Toma chu inhmu dunin Alice chuan Toma rilru avang chuan Mihringte zawng zawng chu an sual vek lo a ni tih chu a hrethiam ve ta bawk. An inhmangaih tawnna chu lo zual zelin hemi zan hian a par zu chu an tlan dun a. Hemi zan hian vision danglam tak lo nei lehin Mother Malkin power chu mihringte khawvelah chuan mei alh ang mai chuan a lo darh chak em em mai a. A master Gregory ngei pawh a tihlum lai hi lo hmuhin A tuk zing khua lo var ve leh chuan a Master Gregory hmu tur chuan a kal zui nghal. Master Gregory chuan Mother Malkin chu a tirah chuan dawi thiam fel tak leh mi tangkai tak a nih thin dan te, mahse thih theih lohna immortality a duh luatah Dark Power in a nun zawng zawng chu a tihchhiat dan te chu a lo hrilh a. An hun kal tawhah inhmangaih tak kan nih dan te hrilhin tuna a thil duh ber ni ta chu thlarau sualin a tihbuai mek Mother Malkin tih tawp chu ni a. Hetia thlamuang taka an awm mek lai hian leihnuai chu rawn khi phei pawp pawpin ramsa lian zet mai hi a rawn chhuak ta hlawl mai. Chu ramsa lian zet mai chuan thah tumin Master Gregory te chu a rawn bei zui nghal. An tha chakna hmang ringawta hneh theih chi a ni lo tih hriain an tlan chhiat san a, an tlan chhiatna lah chu lo bung vutin ko sang tak mai hi a lo la ni zui. Duhthlan tur dang nei tawh chuang hek lo le, a hnuai tuiah chuan an zuang thla a. Anmahni rawn umtu ramsa lian zet mai pawh chu tuiah chuan rawn zuang thlain tuite chu a per chhuai mai. Tawma chu a thiante atang chuan tui chuan lo len fal deuhin chu ramsa lian tak mai chuan a kutin a rawn man zui ta. Mahse Tawma pawh chu lo awm mai mai bik lovin a chem ken chuan lo be letin chu ramsa lian zet mai chu a that thei ta hlauh mai. Master Gregory pawh chuan a rawn hmuh chuan a lo chhuang ve hle a. Hetia chau taka vau kama mut lai hian Alice-i nu Bonnie Lizzie chu rawn lang thutin a chem chuan amah chu rawn thah tum ta mai. A fanu nena an inkawp dan zawng zawng te pawh chu lo hriain an tan hming hliamna a ni tih hriain a chem ken chuan a vet zui nghal. Mahse, Toma chuan a chem chu lo man betin a thi ah chuan a rawn vit fuh a. A thi danglam tak atang chuan thil eng sen hi rawn chhuakin Bonnie Lizzie pawh chu hnung lamah a tawlh dawrh mai. Toma chuan eng thil nge ni tih hre lo mahse, Bonnie Lizzie chuan a lo hre chiang ngang mai. Hmanhmawh takin chulai hmun atang chuan a inthiar fihlim zui ta a ni. Gregory pawh chuan Toma thi chu uluk taka han enin ani pawh chuan chu thi chu a lo hre chiang ngang mai. Dawithiam Mother Malkinita a ni thin a. Dawithiam witch pakhat chuan chu thi chu rawbovin a tlanbo pui a. Hemi vang hian Malkin pawh chuan a thil tih theihna power tam tak chu hlovin he hun hi Master Gregory chuan remchangah lahin Mother Malkin chu lo man thei phaiin lei hnuai khuarkhurum chhungah kum 30 chuang zet mai a lo tan tir theih phah hi a lo ni. Thil awm dan atanga a lan danin dawithiam he thi Umbrelstone tlanbo puitu hi Tu dang ni lovin Toma nu hi a lo ni a. Hetih lai hian Mother Malkin pawhin a leizawn nu Bonnie Lizzie hnen atang thi danglam tak mai Umbrelstone chungchang chu a lo hre ve leh tawh a. Alice hnenah chuan chu thi chu la tura lo tiin a la lo a nih vaih chuan a bialpa Toma nunna chuan a tawrh theih tur thu a lo hrilh mek a. Alice chuan Toma chu a hlauhthawnpui hle mai a, a nunna in a tuar mai ang tih hlauvin a thi laksak tur chuan hmanhmawh takin a che chhuak zui ta a ni. Mother Malkin leh a pawlte chuan savawm lian tak mai dawi thiam an tihhlum avang khan phuba lakna atan khawpui chhung chu an lo ti chhe mek a. Hetia pawisawi lo te an thah mek lai hian Toma nu chuan awm mai mai a tum ta bik hauh lo. A thil tih theihna hmang chuan Mother Malkin warlock pakhat chu a ti hlum zui nghal. Mother Malkini pawh chuan rang taka lo hmu nghalin a rawn pan ding nghal a, a thil tih theihna hmang chuan Toma nu chu a man bet zui nghal. Toma nu lah chuan a thil tih tawhah chuan a inchhir loh thu a lo sawi a, mahse Umbrel Stone power tel lo chuan Mother Malkin em chu hneh thei a ni bawk si lo. Mother Malkin chuan leinatna tel miah lovin a ti hlum zui ta a ni. Alice chu hah tak chung hian Toma te awmna chuan a rawn lang hlawl mai. Mother Malkinin a tih buai phak lohna ramah Tlanbopuia chuan a rawn sawm a, Toma pawh chuan a thil sawi chu lo awiin a lo pawm ve mai bawk. Mahse hetia tlanchhiat an tum lai tak hian Gregory leh taksa te chuan an rawn hmu hman tlat mai. Gregory-a chuan Alice-i chu rin theih a nih loh thu lo hrilhin a thil sawi te chu awi lo tur chuan Toma chu a lo hrilh a. Mahse, Alice-i lam Toma chuan a ṭan tlat avangin a master Gregory-a chu a chem chuan a lo tin ve bawk a. Hemi chhung hian Alice-i chu a lo tlan bo hman. A thi a lo bo a ni tih an hriat chuan Toma pawh chu a rilru a na ve hle a. Alice-i khan a lo hmangaih tak tak ni khan a hria a, mahse a master Gregory-a'n dawithiam te chu an rintlak tak tak lo tia a hrilh te chu a bengah chuan a rawn ri thar nawn awn awn mai. Alice-i chu um zui mai an han tum a, mahse Mother Malkini sipai. Radu leh a pawlte chuan an lo chang tlat mai. An theihtawp chuan an lo bei let ve a, Radu leh a pawlte chu an chak em avang chuan an hneh thei meuh lo. Toma leh taksa te chu kham sang takah chuan nam thlain an hotupa Master Gregory ngei pawh chu len chuan khuh betin an hotunu awmna Pendil Mountain lamah chuan an hruai zui ta a ni. Vision rapthlak tak mai kha lo nei lehin Mother Malkin Power chuan ram kang ang mai chuan mihring te khawvel chu a lo ti chhe mek a. Hetih lai hian eng danglam tak mai hi rawn awmin a nu chu a rawn inlar a. Toma nu chuan a fapa chu huaisen taka Mother Malkin bei tur chuan a lo fuih sauh sauh a. A rawn harh chhuah leh meuh chuan a nu chu hmuh tur a lo awm leh tawh lo. Hmanhmawh taka tho chhuakin taksa nen chuan an Master Gregory-a an manna Pendle Mountain lampang chu an pan zui ve leh ta a ni. Alice pawh chuan Toma thi a laksak tak Umbren Stone chu Mother Malkin hnenah chuan han pein ani pawh chu a lo lawm thiam khawp mai. Master Gregory-a pawh chu chau tak chung hian an rawn hnuk thleng a. Mother Malkin chuan a thil sawi chhuah lo tawp tur thil Alice bulah chuan a sawi chhuak ta tlat mai. A pa chu Gregory-a thah ni lovin ama thu ngeiin a nupui Bonnie Lizzie-in a thah thu chu a sawi chhuak ta tlat mai. He thil hian Alice rilru pawh chu a thlak chiang ta khawp mai. Rinawm taka a rawng a lo bawl sak tawh thin. A nu leh a nute i Mother Malkin ten a pa an ti hlum a ni tih an hriat takah chuan a rilru zawng zawng chu a danglam ta vek mai. Mother Malkinin Gregory tih hlum a tum lai tak chuan Alice chu rawn tlan phei thutin A thi awrh lai Umbren Stone chu a rawn lak sak a, Mother Malkin thinrim lutuk chu Dragon-ah chuan chang nghalin Alice chu thah tum chuan a pan ding nghal. Mahse, hetah zet hi chuan a nu Bonnie Lizzie chuan a fanu chu chhan tumin a rawn kal zui ve leh nghal bawk. A nute unau chu nasa takin an insual zui ta. Bonnie Lizzie chuan a fanu Mother Malkinin a tihlum mai tur chu ngaingam lovin a tha tawp chuan a lo bei let a, dawithiam thil ti thei tak mai pahnih an han inbei chu rapthlak tak a ni. Hetiang buai nuaih nuaih karah hian Alice pawh chuan Umbren Stone chu a lo thlo va. Hetih lai tho hian taksa leh tomato pawh chu rawn thlengin misual ho chu an rawn bei zui nghal. Mother Malkinin Umbren Stone a chhar hma chuan Toma chuan a lo chhar hman a, a hmanna tur dik taka an hmang chu hlauhawm tak a ni ta. Toma leh taksa chuan an pu Master Gregory chu lo chhan chhuakin misual hotupa Radu nen chuan an insual dun a. Nasa taka an insual hnu chuan Master Gregory chuan misual sipai hotupa Radu chu a tihlum zui ta a ni. Bonnie Lizzie chuan na takin Mother Malkin chu hliam thei mah se, Mother Malkin hneh em tur chuan a power chu a lo la chak tawk lo va, Mother Malkin chuan a leizawn nu chu a tihlum zui ta a ni. Bonnie Lizzie khan na taka a hliam ve tho vangin Mother Malkin pawh chuan Master Gregory-a bei tur chuan a chak tawk tawh lo a ni tih inhriain a chamber chhung lamah chuan bik bo chu tum a. Mahse, chu chu Master Gregory chuan lo hre ranin chumi lampang chu a pan zui ve nghal. Mother Malkin chuan a rilru lak pen tumin Gregory bulah chuan an inngaihzawn hun lai te chu han sawi chhuakin a la hmangaih ve em tih chuan a han zawt a. Gregory pawh chuan a hmangaih thin thu leh mahse chu a hmangaihna chu hun liam tawhin a liampui tawh thu a lo hrilh thung. Hetia fing phakar taka Gregory-a tha tum lai hian Toma chu rawn lut thutin Mother Malkin chu A chem ken chuan a rawn vawm hlum a, thihna ta a rawn thawh chhuah leh tawh lohna turin Master Gregory leh Toma te chuan Mother Malkin ruang chu an hal ral dun a, kum tam tak chhung an buaina lo awm tawh chu chin felin a awm ve ta a ni. Gregory pawh chuan Toma chu a hnung zuitu apprentice satliah mai mai ni lovin tunah chuan thlarau sualte do lettu spook a nih tawh thu chu a rawn nem nghet a. Alice-i leh Toma te pawh chu muk taka titi dunin Toma chuan khawvel tibuaitu thim thil tih theihna hmachhawn turin ke pen dawn a ni tih Alice-i chuan a hrethiam a. Hemi vang hian an awm dun thei dawn lo tih pawh a chiang sa. Alice-i chuan a lo nghah reng tur thu leh engtik nge emaw chuan an la intawn leh ngei tur thu chu hrilhin an inkalsan ta a ni. Master Gregory-a hnung zui leh tur chuan taksa nen chuan an va kal dun a. Mahse, Master Gregory-a chuan tum dan dang a lo nei daih tawh thung. A kum te a lo tam ve deuh tawh bawk nen, amah Toma chu a aiawhtu tur a nih tawh thu chu hrilhin an safe house chu a kalsan ta daih mai. Heti lai hian khawchhung lam atang chuan ralkhel dar hi an rawn vua a, Toma leh taksa te chu hmanhmawh takin chumi lampang pan chuan an kal zui ta a ni.